DUHTHUSAM Ziaktu Lalnunmawii Rengel kanin biak nuwa chuan kan da thei ve rama angai hi chu ari phong phonga a thin rimpon a ang le bor bor mai zel ma se aril ru hi a tha hle thung thin rim la ya ngoi chu tlat chen ho hi chu an lo om ka ti an chung rela an pai renga an lung oi lo na te kha an up bet tlat chena an poi soi tu ni ka hlau zaira dat pa in e rong ka bola ma ni chaw ba e chu ka ho phur ru hle eng anga chu me tui nai tak po ni se e tui har ka ti chung ko ke ma kan e chen lai te ka ngai to a kanu ka ngai veng veng mai kanu kha mi nu ti anga le khathiam le zir sang ani velowa kan u naw ta ni ro zir tir tu thata ka ni mi jinga omdan tur ti men shila jing tho hlim chu e don le zan mut don na tong trai turin min shil zia thin kapa hlo kan kham lo buk nen arwal kan o hlawin asura sa hnuaya na thoka a ha dam ve don chawa tiang hi ani le bik si an bulo om tura min ngen lum lum la ya ka kalsan dai kha achang chuan kanu laka ka in thiam thei meu lo tuk chuan ka elai chuan zo zowi lo lut hlela a mel en chuan zana mo thalo ti shat takin ami da bui chuk mai I chanu chu engi an to a in ti polai tak chuan ka lo zota om vel che khatan tia ni zan khan adam doya ngei lo nge a che bai lo tuka chin khat pu ka ching lo a ti tham chia ka khongai reu tak tak ani a chung te chu an local ve ngal do nim a serious reu boxi ka ti chuan lu thing vuta a ngai na reng ka shelo an fanu chu an hmangai lo bim ni an vati mak ve ka ti bor pura re thei te ma ni la chung ti an dam lo te chuan puk chop dap chopon an kal nge nge tur ani ka ti vetlat apa hi zungul ve ania anu chu chome zwar kwal china ka van doi be ke mo ka lo te china ki ayin na van doi jok dai ka khongai lutuk ti theila ka nei tlem si nuk ul cheu chung chuan a terewa a mel en chuan pharvar mel deu angina lang takna a alo ni hau lo aril ru thatna te ka mu thiam ve buk mi hi an pon lam lan dan na changa lo te ve ngot hi a thaber lo ani logil ve ngala I chanu chu ka khongai reu e mai kan ti thei sang ber chu tong tai na ani mai sia a zia lo e ka ti ve talwa ma ka chana ka da a anat na mai pya lama apa wang po in anna zwal ngotang lalpa itima ma to lo mu ti in pathian dem hial ma se a om lo shan lo ma se pathian rem ra thi chu aswal ve ngai lowa engi motum nei lo chuan kan chunga thil thalawa thlentir ngai lo in lama ti tur em om chuang lowa kan chol chung chu I om pui the renga lum in lam chu lo ngai to du su ka ti chuan a me la hlimna lo lang chuak thei hiala I om lo wang ti ka hlau ngot mai tun ma chuan kanin kom ngai em lo khania kan ko chuak lung le o man tama welfare lampun adam doi I lo manan tum thei don hlawa azia tak tak ani ati mulmula ka lo tho hwai mai chuna chuan ngai ti bukin in chung faisa chu ka shule mulmula mi hausa in ti taka ti tur tul poi mo deuh pu lo a ngai te la chu kar to pa bak lo hon tum der lo le ngala tiang renga ni chuan lunglengin ka thi thei mayang kong ka ki gridat tat ka shata ka chuan man mo zetin ka kal hlokhloka zo zawin thengela neyanga alo let li anyang ka ti ril ruk lai mek chuan har dia mel ka mo zum zat lo leng ru ka ti mol to pa kanin mu jing boka ka ne zo vek donin ka sha bazari la ati banzara chu meli sa kan nga lutuk lo lut photi ti in abana chuan ka put ta nui ru ru chung chuan min zui ve ta tho ina to breng chu anin omlek lek leng chuak pa in bazari la ka ti dewa ati thali a ka thil ti lai chol meu hian ke en ha a tlangwal senior to lampang pu in ni lenga ina tom sen reng chu an lo ning ve hle ni don hi in siam vatla len na tur thadeu ka shania ati le ta ka chuan in siam turin ka pindan lama ka chhausana ka thom no nei chun ho chu ka hai rak rak ni danga chuan ka mu ma sak ber la chhuakin ka in thol ve ngal mya zela tun tum chu ka bai ve hle ni rengel ka in hai nu chuan ka du zong tak ka mu ve ta rama ivan alve I in jai lo pon heti khopya ni mel tha ini chelawanya I in jai phe chuan ti in angoi zui dai
soi zum le ro ka lo ti fiam thu a anuya zat mil kher mai lungle bazara chuan kanin zui ve naknaka karin ai takin mian tam sir kon than mola kan kal chumbak kha kala chuak le tamya lo buk len chwa pe lo ber pon vo in zet chung nuam ka ti ve khopa lungle khopum min fan puya ni berang restaurant jang kang ve deu pakhata min lu puya ka ril tram zia ka chuak ve cha buk ka ma a e tur tui mel tak tak kan lo da ral chuan e jo ro kal na tur kan la ne nya thil e mul mul pa ati chuan ka hak lo chau khungi kan kal li dun kan reangem keima ang lo takin dil chu deuh chuan ka zota zaidam takin min chang ve zel ka ngai dan ve mai chuan mi pa zaidam bak ba ka mial than lo ka ti thin ni e mi pa hi chu dam thlap se an bulo omanwa min a ha dam thak bi a ngai te jin po an lo ho tu a naktuk mai hi in nei ni ni der tu mi khwalan nuala har dia te in hi lian ve veu ma se mi khwalan chahnem em wangin a ngai te in lama lo rak ta te po anum nual mai kan ri nak hloma mi pui je noi kara shom te ber chin tu hian nuam ka lo te berin ka sha mi khwal nula fil tak takan tamboka kan che swaw mai tlai khat e rong bol po hau tak ve tak chu ni sa sang hei ikor o local ro hachinang a ngai chuan nui sang hian lo ti a in anga thria du tlat wangin ka nyal bik lo chan thata khi chu ani ve chiangot mai ka thaulo tu ka ki in me wak lo nang chu in me top chen khat te chuan mitla lo chawin an lo en reng don che ni kha ti in min fiam zawa lai veu mai la zammel ka pu du bik lo in nei ni chuan karin ang nge in min tama mi hausa chung kwa ve vi an ni boka biak in chung le pon thlengin kan khat vek mai chung ko thala kan nei do na an chung ko mi ya min chiar ve nyang ka du lo chungin min pot lui tat buk nen zakru tak chung chuan ka ding vera na ka tha te chu a khur hial mai ka nau pun pasara nei to nya ke po nupui nei ve wat ka du a ti le to a ka ril ru hi sha se chu alung oi lo le ngotang in she chang ma sahot lova pasal nei hi ka du lo an chung kwa hi mi fel tak an ni ti chu ka she te me mai mi fel tak te po hian ze thalo tak thopan nei chin wangin man mo ta ka che rum hi ka du ve lo ani i man mo thei e nulat kham lovin pasal nei taila ngai zong ka nei san chenga aril rona le tu chu nangma thawinia tun la ya phei chuan nu pa in thin an tam tu em hi ti ve ngyal ma ila apom thei chuang der lo no pangte tia anin nei wanga nyang mi pa hi chu kan ril ru pui tling har dewa pe cha chu nau pangjok po ni ula pasalin nei meu chuan tun ma in thiam ngai ring lo te po in thiam nga zunga mi pa chu kan ni ve lo a ti le do a upa hi in ti ve sia ril ru bai le vek tu adikalum ma se I chung te han min du po ka ring lo thingtlang mi ve mai kan ya in chuan na tur engma kan nei hek lo ami te en ran chung chuan ka tilet ve saka zo thadanu pon min du lawa kanin mangai na ai ma chuan a chung ten min du em ti hi ka ngai pui mo to zu an nu pui turin ni leinem anei tu tur ma in ka du phat nu an du lo che chuan ka ro chhuak ma yang che ati ban chara a mil chiang takin ke ena a thu tak bok si a chung de chuan min lo pom ram se ka ti avui ni na atan nol ka ni le chuan ka dam chungin ngai zong ka nei le to lawang ka rel ru chuan ka ti mul in nei chung chang chu voi tam tak kan sui dun tu nei ka du lo wang ni lovin ani chu mi pa fil takania ani aya tha hi chu ka mule kher to po in ka ring lo chu ti rwalin engma ngai to chang ma salwa tu tluk na siam kal zung hi ka du lawani fawang khonom hun lai takani a enge mo ti zong tak hian kalunga leng reu peka ngai bi ke ro ka nei hau lo kan khwa kan in ka ngai em ema khotlang lung len an soi chu he nge hi ni ka ring bui zanin chu ka ngai hle mai che tun lai chu min be thadu lo lu tuka ka pa chuan ron ti nya ni a ka ngai zia hi a she lo ni che kang ka nu om lo nu phei chuan ka ngai zwala ka nei chuna ni buk zo thana chu om lo se abula ka om dai to ang ni tin school kan kal le to a in chung chet vel ka pui lo chuan nuam ka ti bik lawa
ni tin ka lo bizia tu ang che ka ti thave maya ka pa hi chu pazai dam ngang kha ania ka sha ta chungkam vi na mang ngai lo a fanu nei chun ka nimbuka ke theidom tak me win min dom ve a nula ve wai to si hi ka pa bula chuan ka pangchang ve thin khop mai ole mani chawa ina omreng chu akhwar thlak theilu tuka ipi le putila anchi sel to si lawa zantin kaleng chena an ngai khop mai che ati le chuan kanu ngai ani ti shil shan pa ngai lowin ka she thiam vek kapi le puti chu min lo biak ro o Christmas to na ba ka lo ho lawang ka ti dap dapa ka pa nen kan han in be meu chu ka lunga leng tul tul kanin biak zo meu chuan atlai to hle a hardia message po alo le jau tu ni tin kanin mu mai ba ka message mangin kanin berenga kanin biak tam ngai to hi chuan ka ne thei lo hi mak ka ti to zo mutmuna reivak lo kanin bia a soitu rashilo chu tu shan kanin a hlau ve niang min beration lo lunglen hnem tu wa ka mang mai kha nya tuna chuan mangai namia in chikai ve chan tu a zo thana she changlo lekin hun le ni ka mang liam ve theita ni liam ve zela kum khat chu dam chuan a re lo kher mai hardia ti skula pu kala thok ve renga kanin kar pu ama ai zongin a thale zwala achung te hian kanin ngai zong ti an shefek tu an sui sel lem lo nge chu ka shelo ama amin biak dan ngai engin min bia in nei to mai ru ni tin zan tinin muin in bereng maula in ti thiam lo ruala in chen le ngal thein nya nu pani nuwa chuan thu in mu fu lo chumpun anin ngai dam le ngal mai zela baka in nei nu hian in mangai na ngit le zwalin tia lom a ngai chuan a ti borbora hardia hi ka nei lo mula hlawa to thatak tak min shil thin kovela me chewan ne ber te chu mi parin om tak thazar hnoya om te hi anya hardia po hi chu tyang mi chu ni mi zong zong o run le thi groni ni don ania o neiro in chir mia lawang ka chan ma chuan ati zom le zat zata mi papani in kara ka dinga an pani hian nei ve ve ka du pakhat chu ka ban phak maya oma ka du hun huna ka nei theibuk pakhate ro chu ka be ngel pon ka nei theilo har se hle ma se nei nge kala du fana atopa minti beidong le nge zel ka mangai ai chuan min mangai tu hi nei ka du nu pui pasalatan chuan an thazok dai ka thin lung chuan na ti a ka mangai kha vui le khata the ngil thut theila ni kal si lo chuan ka nei lawang ti pu a soi thengot lo ti ve ngel ma ila a lo du khop lo na sa tuna tu thian nei ro ka ti lo nei turin tu thlok na siam fel vek ro ka ti na ni chu i nei lo ni chuan ile in thir via wang ati pang rewa nui hi ti za thin a mangai ber thi na wangin mangai dang nei le turin ril ru siam lo thu soya ani ang mi fel le ril ru thabok si chunga he tyang thil du om lo ta ka thling hi chu ka lei nat ve thlot pathian hian enge morem ra ta nei aniang ti in a in niam le mai thina ka chunga thleng lo ni ta se pathian he ka dem hial ka ring zo thana hi ka the ngil tai mu ka lo tia keim a hian a cham reng thina ka ngai to le ka ngai wang ni hau lawin ka she chuak thin ani hi lo ta se hardia nin hian kanin she kher lawang zalo ti shat jet hian kanui haka eng ang pun tum mala ni thin lunga changkhan e pai chuak the ngai lawang i shat jang to tur te jinga mi ni kha chu ti rwalin ama awangi ni ma hun ti chesu atwar tu tur chu nangma chia ati meu chuan dikka ti tak zet i mangai ber thina dari nge anin nei dari sha ti du zo ti a min zo le chuan chan ngai na ka shelo thi na chu atop chiang ema midang ta ni tur po chu ka phal chuang hau lo engtika ma mule to ngai lo tura thla liam ai chuan kum khata voi khat lek mu le pu a thlan om jok lo mu ati a ngai dan ka siam thiam ve lo hardia le zo thana ka khai khina an that lo na le du lo chan tur ka zonga ka mu lo ve ve du patni anei thei ti ka shangai lowa mani ina han tun ve meu chuan shing nun hi alo fia kwar mai ani ka du lo ve ve ka ti ban chara kan nu na kan hun ton hi zirlai thata ka ni a i inzir pe le idam ma ti na ni maya ke pu atira chuan shing nun zirlai hi ka she thiam lo
amual bawin ka bo ma se tuna chuan ka zir chhuak to nangpu inzir veru eng tiang pon du ma la a thinlunga hmuni changve lo bani chuan itan ti thei chuang lo a ti te do a thil sui zia hi ka hre chiang lutuk ma se ka thinlung hian a pom ve thei tlat lo mi kan va du hian kan va hmangai ngal ti na ni lo du le hmangai hi chu a shan ve ve ni zo thana chu ka hmangai lutuk ka nun na tluk zatin hardia ero chu ka du ringot lowin nei ta ila kan hlim tak tak ka ring lo mi padang swang to reng chung chuan alaka karil ru ka pe thei lowang ti ka hlau zo thana hi hmangai hle ma ila ka hne na alo le thi ka ring lo ma se pasal ka nei san chuan phat san tu angria ka ka in nga yang ka ti bur bura ka thol deuh hwain ka sha ingai to thuilo tu ka ni kha mishing te hmangai na hi chuan top china nei thina lom a rei tial tialanga inuna a berni na nei to lo hun la thleng ve ma yang ti in ka hnunga beng dat ta za na rei to buk nen kanin mang tha zuya ka pindana chwa san no po chuan ka ngai to na ka kom chhun zoma thil tam tak ka ngai to na hian min te chaw tak zet chu chhuak hluain ka tong tai ta ringota school naw pangin fiam thom ri chwa chwa te chu nin om lama kal lek lek thin naw pangan tam ve buk nen khulum zwal lai phei chuan a ta hlo om iwangwai berbur ve lomi chuan a lo ti vata nikum tu nang huna te kha chuan alum em lo wasin le khulum hi ka zo hlol lo ka lo ti chiama anui hak hak mai kan khovel hi a cheto e mani swalna lama po ni se ati chuan ka lo bunga ta hardi hi a mel che etru he skula ka tho chan po hi nya ka star na re to nya o nupui nei cha se chu ka alo chawang ati le bur bura abial nu ka ni ti sha se chu min honge nge yang athu soi chu han soi pui cham dan tur ka shilo lutuka ka nu liam pui vel mai mai a ngai soi ang tak takin ngai zong tu chu alo nei ve no la ama star tu te hian a zei lo zia hi sha se chu an ngai zong rei pe hau lawang mole kanu le pati bula in nei chungchang ka soi puya ka ep chi a thui na ti rwal chuan rang lu tuk hian ka mel wata mi pa le me cha hi chu kan lo in ang lo te me cha chuan kan ngai zong te chungchang po ni se nu le pa bula soi kan ngam lo fo thin mi pai ro chuan azam hau lowin an soi bur bur ngam te hi a chang chuan ka od lek lek ingtin ngi anti min du lo thu ten soim ka lo ti man mu a in thla shun mel dewa min mel reng lai te chuan ka ngai tha thei to lo ingtin ngi anti soi wat ta che min du lo pon a poi lo ka ti ve tak na in ka thin phu ranga no le hlo na in ka khat ka soi don ringa lom in du to ni te chuan kan dang lawang chu dan pui tling in tlinim min tia kan tin thu le arang lama in ne ka du thu ka soya phur deuh hian ati a ka lo ka ho rengot kanin nei tur ai ma chuan nol ka ni lo chu ka lom jok dai ingtinge palai ka lo ti rang anui deuh sang renga ka shilo ka lo ti mol dop arang theyang bera in nei ka dunia dam chuan kum khat hi rei lova huna kal duak duaka ni tin hian kan upatul tul thina nia ati le do a tuna chuan nei po ka she to bik lo naktuk maya hian palayan lo tir do na ka za na le hu phur na chu a inzat viawin ka ring ka kazin muani chani le melody ti an om vela ya ni boka azia phian tho nilengin in chung ti fain kan buaya mei chi om lo na ti taka ti fai to ratam phian le ngal kan thut ve meu chuan atlai le rui to chhuat no na ka da that lai chuan I van nei e I soi manga a fel mel box si nangma ini zira ni phut chuan an swal ka ring lo I mangai aya nangma mangai tu che thlang hi I ti swal lawang in la upa zet hian muani na lo ti siam siama kanuya zakher mai ki ain kum ni chawin upa a ngai zong ve khat po la nei lo hian thil sheber om zia zangin atlak ve do mai kan wali wang ho hi kan lak ve ti lul nen hian ngai zong nei na chang sha kan tam lawa ale lama ero a thaphian loi ka chul chung hian in nei man ulaka ti emai in nei na ka lakhat ve sia melody la chuan a lo ti ve boka chani la in
in nei zan hi ka lo hu phur pui tup che ati boka kan nui hak hak lum in nei zan hak tur ka le sakang che muani na ti te chuan le anin chu le thap hloma unaw hawa kanom khom meu chuan kan nui ri po ring thadu takani pisang sangi ni hun hi a nga hlel omralin a hu phur ome khodangai nom da yanga chiatni thatni ba ka a in mu zen zen theidon si lo kan unaw hau kanom kim chep thu phi chuan kan tam vi angreksia anuam ga ti theitop tuna chuan pakhat zelin kan kiam chan don ta chunia melody chuan ati chuai ra ya ani hi chu milung leng thei takani chung ko chei khom kan nei chumpun a boy ber le phur berani thin hardi a fil te chuan thlatin pon an lo zin zak zak theng chu chhanin a lo ti ve boka in hule ngai tu lo tur ang maya an tong chuan ka hnu ka ti ul lo chau dam te chuan kan lo zin zeu zeu thei do na lum anu le pa te pu mi thata kan nia min che thiam ve lu tu kang ti ve bok ma ila ka thu soi chu ke ma nge po hian a thlen dik ka ring lo nu pui pasal nei to chuan mo ma ni in lama kal deuh sak te hi amoi lowa I chung te pon phal engang ma se ati chi viau lawang kum khata vui ni khatte hi chu a om ve reng mani zo ke na ti chuan dik ka ti phian nu patam dak anin ti thiam lo chan tak pu ani me cha chuan a chung te kal sanin chung ko thara din to a chung te chunga in thalel veu ma se an bula reng arim to lo in ngai to thui e mai ka phurna zong zong in ti re vek don alum nuiru ru chunga chanina ti chuan kan ngoi ta thapa zanre hun don to wangin in lama win ho san zui ngal mai bu mitam takin pasal fil tak tak kan neya an chung te nen anin jam lo le chen ti kan bul nai velami te chong ka shevi a eng thil nge ka ma a ka ton don la chu ka she hau lo min mangai em tu ni a ka ti ka ni phut chuan ka ma a din ngei po ka ring chuti rwalin ke ma hian ka zir ve nga ya chong kam me nei zet zeta min chong khuma ni pon ngoi chu tlatila ka ti let ve lo meu chuan an ni pon an pe re don lo pasal ka nei don meu chuan ka nu ka ngai zwala he tiang khuna chuan nu te tlo ka lu hi anom lo ka ti ve tlat thu chatin riang min shil tu turani a ai o zo tur pon om lo kan chung khat leina te chuan min shil ve ngyal ma se kanu ka nge changa shat nen chuan ain an thei ka ring lo ani hun le ni lam ve zela kanin nei ni turpo kan thling ve chep tu kum dang zong ain ni are lo bik reu ten ka lo sha a hardia la chuan ni khatlek po hi re ate deu tlata ke in re lo ka ti te lul nen aliam puat ni berin ka sha kan kalendara ka thai bel kal kala hun hi akal muang ta rewin ka sha aron tile china a phur wanga ka ngai ngen mia thil ho phur deuh kan nei chuan hun hi kal chaka kan phur na lama ero chuan akal muang le thung chan cha tia soi tur ka nei lo wangin a ngai in min din pui do na ani pu mal so mana din pui ve ang biak in dari chu ni dang zong zong ain ka benga amoi dang dai bi ka me chetan chuan pasal kan nei ni hi kan hlim ni berani a kan pal lewa dar ri thei bik te hi dam chunga kan sha jeng to tur de jinga mi ni rimoya riak rual chuan ka u in min kai luta ka zam lu tuk chu ka tha khorin thok ka la le kok chin pastorin thu tiam min cham ti rai te chuan ka o khur hiala biakin chunga om zong zong te hian shevek se chu ka zak le zwal ngotang mi pui je noi te chu ka phek en veka ka chan te le chung te po ka mu om ka shelo rin ai takin mi an chanema thla min lak pui tu la an tam kan zo meu chuan ka chaw nap mai chen om lo ka loi tur ka ni bok nen ka chu ha dam veng venga loi kor tur tia kan lo thui tir po an chop chuak le diam tu zan ina enge thleng don ti chu sui ngai lowin kan che sa veka hu phur tak te in ka hu phur ka chan te le ka zan ti hola chuan min chhai le ya zak veu ma ila shelo ang makin ka thung ka loi lu cha chu ka tho pik vek thei mi zong zong mit fuk na kan ni a che swal hlau de bo chu ha thak kan chut na tur bi ka an lo siama chuan kan thu a hun rei lo te cha kan mang to don ti she thau ma ila tu na ka hun man lai me khi bo kan dai ka cha in nei ka sha tu ha kan ni nei ni aya ro pui hi awang ve kho pang
mi an tama thilpek pu kan dung nual mai engkim mai hi kamu mang mai mai ani ang ti mol ka hlau I chawem eri la tram tu em anol pui hian e phut se kan e ve don nia har dia chuan alo ti zung zunga kanin mu ma sak ber nia chang tun thleng hian min ngai sak ringa katana khwan ro thi kalau hai pal che pin ka sia tram lovi ka chawdiwa chui chakna pu ka nei lo ka ti chuan anui suka iza ka ni mo zak do reng reng su voin ni hi a thleng lawang ti hlo om deuh mai ania tlailam hi skip thei se zan ni tira sin ka du ati le chuan atunga ka beng ringota mitam zokin royan che felta moti a kan e ve chau an thil siam engkem mai chu atui mel em vekna in ka e tui lo mana ka mi zia zak zum zo kha lo chuak le tu a ka pasal bula meu pu ka e tui thei lo iwa e tlem vi tia ka chu thlenga chu me min swa sak tu chu ka en wangwanga min du sak veu ma se ka lem thei lo khoi muna pu ni se ka parna khop chu ka e thei vek ka ti ve china chu e that ngam lo hun lai ka kalpil to chuan ka sha sin muli ka par tu tia khammai ka tum chu phal lawin min pot thu le ri a zanlaya iril cham chuan ka thopui lawang che ti mil tak khian min mil thuoi mil deuh chuan an bula ka thu ve ta renga an chu me rem te chuan ka lua ka ti chuak zo vek ka phone a lai lo ri le dar thin chu ka hai der lui ngar ngara chol mya lawa rek ta ka chuan ka pick up ve ta nge sang I chan pa hi lo bi ve ram te he tiang renga omani chuan a thi thei ma yang zo thana nu in lo ti chuan ka meng boi nak mai min ka san ma satunia engtin bonom se ka lo bai ve na dor om lo ti ve mak ka chak ka bul ve lami anom chau wangin chang ta mai lo chuan kanin biak na chu ka ti to pa ka ril ruwa ero a cham ring thung hin phu dep depin ka hui kwal ruaya tu ma ka mu tak lawa chuan ka thodeu hwai mai thil swal ti ang maya ka oma wang chuan in hnai lama chuk pu ka hu phur zo vek tuk vera takin ka hoi vela pasal thatak ka nei ve ta der mai chu nia hun kal chak zia ka ngai to a lunga leng veng mai he tei lo reng ani mo zanlaya eril cham ta ka ti in ai tur ken lai chu alo lek kang wa a thil dang ngai to du lawin ke pu kan nui var mai ingma ngai lo sin le kinwa nuwa chungin ai tur lo le sa chu ka ban vuta ani pu akyai ve sup mai chukila in leng ho thingpui lum sakan ngai omsia ka ti ve takna in ka phur hlul lo ka chawin ka lu na ema phurwak lo chuan kan chuk don ta tho in leng chu rin ange nan lo tama thingpui lum ho bula chuan kan ve renga chetpui ve ka tum ngal la in an phal der lo le ngal naktu ka chang isim kwal ve don nya anti tak ka ta chuan ke pon ka tum lui bik lo ka chande ka mia sha ti rang che ti in min shoi chwa ka pon lambo ruwa ka hiep cha chu ka dam song mai in chung lam kha chu du ain bo ruwa ka rit ma a chanti omna kan thlen chuan min lo che bai sap loma a chenin min kom nel tumin min fiam le zau thin an bulo om chu anwa min ha dam thlak bik rew mai dar som pakhat rek meu chuan a chanti pu an ho vek tu a kan pahni chawin pindana kanom tu ka zam rualin ka hupur em bu zing ni chuakin ka maya lo chunta ka chuan pe lo zetin ka thawa ni zan lama thil thleng ka ngai to chwa rual chuan in hnoi lama chuk chu ka hupur kher mai in ne zana thil thleng tur chu sui kher ngai lovin kan che veka anni chuan engma thling lo ang mai nanom the ani mai thei ki yero chu zakru takin ka omreng don an lo tun hnu veka lom ti in hnem mai la ka zana te chu akyam pha e lo thakhat te meu kanin nei hnu po chuan ka nu le pa te mi zia hian danglam na pakhat ma ka mulo an in thup ti donila kan mi zepa ngailan chwa ti ra hun to veu chuan ka sha ni dina school kal chin khatu na chuan in lama ka tum deuh reng to a shi om ti chang ka nga thin pasal kan nei chuan kan in dik taka kan ho ti na an ti thin takna in ka in dik taka ka ngai lo po ni chuang lovin omdan tur ka shelo keim a hian kim lo ria bo oma ka thu mai te hi ka lo thole hok zel
kar le lama sulletin kan zin don nia tun kar chu kan boi zwa lai ani sia ka pasalina ti chuan ka lom lu tuk chu kan nui deuh renga kanu le pati bula engke ma soi fel vek to ti ka shat le lek phei chuan phur tak ka ni kan jin san dei chuan an khwa har ngotang ka ti vi nge ya zin le lo mayang ati ero ka hlau le thung kanum lo hlana an khwa har lo nan fa nei wat fatanga ye ni chu a lo ti fiam thu a ka lai le ringot tu dam chuan hunakal chaka voin hian kan kholama kan zin dona ka phur walin kanu wang bokin ka shi kan khwa ti a kalo soi ve thin na nge ya kan zin ka ti mayangai ti hi oi har sa ka ti thin meichia hi chu kan fak om ve ngot mai mil shat om lo na a pasal kan neya kan pasal chung ten an lo zir lo le lek phei chuan dam lai shem mun an ni le to pa kan ngai dan ani lo pon engma kan soi ve ngam lawa kan nu le pa te bula nuam sa tak om thei reng kha pasal kan nei nia kan mil shat thar den nen a kho khata chen ho kan thlang zo ka kan thil ti sol pakhat le kan hmu chuan min sil ron rai loya mo swal ani kan hlo ngala kan thil ti swal ang chia an fa ten ti swal ve ta se an sui moi le da ya mi chia zet hi zong ing anga mi pachak le hwai sen ai pun kan to ra chil zok dai kong tlanin kamu hila jing chhuani khwa hi chuan ka ti thin dan ani a ngaya ka nei tu lailam dar li do na kan thlenga ka pa in min lo mak nge nge kanin mu khat wange a cher ve dewin ka hria in lo tlang mo a lo ti ve lwa ma kan tluan thu in ka pasalin a lo chang wat in chung lama kanin zui lu ta kanu ka shi chhuwa ka ngai thar reu mai ladam ve ni se chu vo in te hi no ama ti le hle ang atu lo la piang tur ti a mu ve man lo ta chuan min ti na veng veng zana chuan chung khat leina an lo leng khoma kan thom bu a tha veu mai ka zen ti hola chuan min fiam le zeu thina kan ri le hlut thin i pasal hi chen ro i mangai lo kha ke ti lo tu ma mangai dangi nei lo in ring tok zeta ka nung lama tanga ron ti tu chu zak thei lo ka te lu tu ama ka chuan ka thin lung zong zong in ka mangai thina tuna chuan ka ta ning ma ni to lo nung lam hoya in her ka tum lai takin ka ma a lo ding ro na ka lung phu rang kher mai min mangai to lo yam ni zalo ti shat zet ha na nuya a rui hle buk zui in ngai lewe mukatia enga tinge tu no takai in azo na chungai pe mo lo zetin ka zot leta min chang tamai lo chuan aner deuh sok ka mangai che sin tinge pasal min nei san min lo mangai ve tak tak lawani mo vin deuh hian ati khur khura kalung phu chu ama ai ma ina rang tu min pu tum reng reng su thatam tak ni lo akuma kum chuang min lo bia khun ka nga ka vui khat po min belo inu min ti dana wang khan kalsan che katum ngai lo ma se nang mai re makani kha ni tin min lo bia khun ka ngak thina sin mi tui parul kwanga ka ti chuan makte deuh hian min lo ena kanu chuan engtin nge ti che chan pu ka chang hlei thei lo in soifia ka tum lain hun min pe du lawani kha iril ru tam hun ka ngak char chara nang le in pasal min nei san daya ati zom le zat thiam lo zo ka min pu dai chu ka larun hle katan rin om angina in soite chuan min ti thin rim zwal so rin om chu ni se nu te in an in nei tur thu hi ka she kher lawang kalsan tuma ka kallai chuan ka ba na lo van chuta sang sang ka mangai ang cha che in min mangai kha kum em point le in nei lawa itlan dun mayang mi ti lo dan po ni hleinim thlem takte in min thlema ni e a mel ka mu ma zong kha chuan ka hunge yelom ka ma a arun in lan cha hian ka mangai zia chang viawin ka hria ka theilo pathian ma thu ka tiam pui tu a sur le ma sa tu ni ka du lo ka ti chwai rai ril runat mel deuh hian min en mol tu pa har sa ti veu ma ila min phar tu hi achak ema wangin ka su chat ngam lawani nu pa ni to chuan kan ngai zong hlui kan du a kan lo mangai em te po lawin lan ma se ami phar na shui hi afaya eng anga mi chak po in an pot chat thei tu ngai lo ka mishing na chuan a thei te meu mai ka mishing puite min soi dan tura la ka boy hek lo pathian ber hi ka hlawani
zan in chu iom dan hi adik lo reu mai in nuam sam lovim ni min ko alun chunga ka paselena ti chuan angai thatnan kanui lui vengia la aza thlot lo ka that em hi min ngai to lu tu ka ni kha ti ve ma ila ka that lo zia chu ke ma hian ka she chiang rim changa inen diri la thang ingwai reu ba ka thil e tlem min ngai to taka ati le lek phei chuan alaka ka in thiam theilo ka thinlung hian a uire sana sheve ngat se zong min ngai to chu soilo min ten ngoi ngoi zo kang pa ngai ta ka om ka tumpon ka theilo hardia mu hil thore sak sak chu ngun deuh hian ke ena min mangai in min duat e mema na chete ka nei pun a baile cham thin mi padangang lo takin tong ka ma thiam lowa thoril tak tak min fa turla a she hek lo min mangai thu po voi khaja ala soi che ja in alan tir mai thin ril rukap tu ka nei wange kamu hil theilo chu ka in let ton se ka kum khat liam ta aka hun man dan ka ngai to le ta mut chu anekin ka har tul tul kar khat le kan cham nuwa she tak chungin kan ho a kung tlanin kanin ngai to a hardia ka lo nei hi ka in chir lek lek thin chuti rualin min duatin min ngai sak em ema aswal na lai soi don po ni ila soi tur loi ka shelo zo thana ka mangai wangle keima awanga anun dan thalo tak tak ti wanga ni ka ring ka pasal nu le pate ka chungan tha em ema shi ka ti hlau reng rengin an oma ka pasal la in ama ai ma in min duata ka du zong tura arina piang min lei sak zung zung thin keima ber hi ka diklowa ka thinlung hian a uire sana ka taksa chu hardia bula takna in ka thinlung e ro chu zo thana kya nga ni a dai ni my dear tunlai chu ka ngai reu che ka bulai lai reng po hian ka ngai che ka pasalin ka beng bula alauti sar sar chuan ka nui se ya min thlak hlit zia ka sha thian alaka ka in thlashungin in thiam lo na ka nei fo mai lo nge na tabral ka ni to lo ti in hniam thin ma ila ka ngai to na hi ka thunun thei pya lam thilani a eng tianga na sa pun tum ma ila ka theilo sang sang ka bia che anya ka paselina ti le chuan ka ngai to na ka lo kom le mial to ti ka she chuak ve chia isoi ka shemya lo in thlashung dewa ka ti chuan anui suka min ko ale hlun to zanin chu ka thian pa fa ba pian chamania an lom do na kal ve ila min la kwa reng chung chuan a ti a tunlai chu ka nuam sam lo riau ka chau em ema chung ri la hian ka khwa sik ser ser thin ka ti rual chuan ka pangalo dek wata min ngai to mel dewin min thlek wang buk ka nom sam lo tho ka suya wangin ka du lo chungin entir turin min shwai luya mi pui je noi kara ko omte chuan ka lunga jingin ka pek mu preng ma se ka pum chunga ka fa lo piang tur ti ka sha dwale ro chuan alom berbera ka changle luya zo thana ka mangai na pon kyamla mala pan thei chuang lo ka pum chunga ka fa lo piang tur hian ka ril ro chutle min na la piang ve ta deu ni akal zunga ka nau pai po alo lang tran tu kan chung kwa chu kan hlim dar le hardia farnu ero kha chu nau pai har sa chi nyang ala pai ve lova an hau sabuka phaila main entir turin an kal deuh reng pathian that zia ka sha chan pha bukin ka sha mi chen khatin fa an ot ngoi ngoya a chenin an nei zung loya a chen la in an titla a pathian mal somna ani ti an che thiam ve lo ni nge yang ka du zung hi nei vek ta ila chuan pathian shiro lekin ka hun ka manganga ulsam takin nei nga tila chuan a hlut na po ka she kher lawang zo thana chan chen ka ngai ven zui renga chul mangin kho a po a ho ngai lowa tun ma a alo nun dan le tuna anun dan chu danglam takani ti danglama the nan ni tinatan ka tong trai sak thin mangai ma sabir chu a the ngil the tu lo nu pui pasala in nei hi an tam em lowa a nei ta te ro mi wan nei ta kan ni ka mu pha ka changa hla ta ka ma se ni khat lek po ngai to lo hian ka ngai lo du thu ka lo sam chin te hi atakin lo thleng ta se chu du thu sam ani thei tu ngai don si lawa eng tik ni a emu chuan ka kya nga lo let le ringin ka ngak char chara lo let ni renga nei lo
Kata na khwa nu ra chu ka dang thei lo. Ka kya nga omin hlim na min thlen thei lo ma se. Ka du thu sam ti fam kim tu te zinga mi ani reng to ang. Atup ta.